Ole story thar ngai thak tur kan nei le do na tunchum kan story ngai thak tur hi angel baby tini in Ziaktu hi Nautei I Chhangte ani. Chapter 1 Thoro skulit lai don auzorinan ka bengbula ring lutuka aron awral chuan ka in herloka ka tlo popa atlu nge aribur maya tum muk chungin ka thawa ani po chu alo thau chuak ve chia moli tumtelek ati chuan rum lutuk hian ka mel shepa tunge mi bengbula aw ngai I mol fe zo ka tilar thona chang she hek lo che voi thum ngot I ruma ka local college ka tla yang in siam watte arun tile zot zota ka wa hanning mai tak intifain ka in siam mol mola tum muk chunga in noi ka chuk chuan ninom apa po hi min tha ve mai ta che jingkar ka ra ka kalbik ze a zorin si ala hi mi bengbula awa ching ro pui si jinga phei chua min lo kai tho tir to su nan se ta chu thlenga chut thak ba chuan ka phun ngal char chara ka kut ka kwang ko at bok mama tinge inau bengbulai awli a ka pa chuan ati ban char ke in kamit ka lo kwal ral thunga mama tinge hi in tia ho po tum mang si lawin chong thei si a in soi fel le zwa zwa thawang ka ti hlaka na dewin ka hawa che ka pana ti chuan ka chap lo chau to ka thin rim ti bel cha turin min run lui pa ti shat lu tuk hian auzori na chu anui vak vaka a ha zong zong su tu bawa chu thak vekania ka chak I chekir ker lu tuk ka ti chuan thomai mai ro ka lang alo ti vata chak dewa I khal le chuan ka sik she pangche pon kan chhuar rwal chuan ka vole khar khar to inrin ma atlan chhuwa phut le ka hlaudan kheratlan a chin em wang hian a bai khala po hian ka chuang du thin lo ba ka a om her thlak shim shim a hnung la hi apong rap thlak sia e kong che dewa in sot ot phei chuan ka kang lop lop thei lom ka ma a adin rwal chuan kalon chho ve vata si manga ka vo wange tunchum chu pa ngai dewin atlana ha hi adam thot school kan thlen chuan ka chuk thara tlaya kalo shwai don che ati chuan ka nyal ma in atlan chuak dai a ne om lutuk chhante bula ke a ho a len koite po ka chak ve thawa strict thei lutuk maya gema le sha zwali ka ni a kumsom pasari ni in class 12 ka kalmek bok o mi pa ngal le chong thei deu zorin puya ka neya kumsom ni pathum ni in college akal ve to a an college a hian alak ve boxia a master tu te hian a chong thei zia chu sha se an rap hialin ka ring zorem sanga le mangai zwali te fanu duat lai ka ni a kapa hi aizol sp tharani aizol a hian kumni liam ta khan min sunna thian mi pa pathum le mechia pathum ka nei ve boka school ka chharte an ni thung kanu hi chuan tho em a nei lowa kan chuang kwa hi tlem wiang ma ila tuna kan nin hi chu a zau tha a chhong ni lai ala ni zui classroom ka lu chuan tu ma an lo la kal lawa lera sanga mel chia ka mu tuk ver hau chu alo honga keipon kan ro lam chu kalo hong ve vat bok iwa ma ve ati chuan kanui sak ringota I ma jok fe lom ka ti chuan kan in nen ain na ya pa ngai deuh chuan ati a lera sanga hi first time changa ka cr ni puya ni a felin a chefel fai box ya lekha athiam bok nen cr ni chu tlin tak hi ani sport avan hu phur om chuthak pa hian ati sepa ka bek da thak pa in nia ka ti ve sep hansoi a chuan thale mai hi school sport alo ni vele der to lera sanga nen house khata kan oma ba ka house chan bik anei theile don suang lawa house khata om dun lo ma ila kanin zui kwa le reng angai don sia so mi asale phat phatang chu o abyal pa ni si lo hian azar boy ve chena ra sanga la hian anin mel thei sia so mi hian a shelo shim nge adu lutuk hi a shelo der lui po ka she thiam lawa angei om ve thei sia midang lo nge sa ho phei chuan ipu kha zui reng su aning che mai chana te an lo ti thul ma se zar boy alaban san thei chuang lo chu ani bere assistant ni hi she omiti em aron ti dai chuan tilawe ma se ha thak chang chu atam ka ti ve mai
mi padang bula pa ngai le puitlin mel dewa ka chong lai ka voi khat in shat na ka chhante phei chu om se chi bai min buk du hialin ania ka rin chong le tuma a ang zwai lai chuan student dang an lo lut ve sap sapa angoi le ta zo ka ke chuan tu na a soi man mia lo depo ati man lo kha ka she chak zek zek zui ti ngai na vak po ka she to lo ba ka student dang hau po hi an lo lu hun hi a hun lo ve thei sia kan han om nek neka hun po a lo kal ve zel bok nen lunch break alo ni le der to lunch break a hian thil ke e ve ngai lo a chan po lunch break zowa class 1 chia kan ne yanga kan ho thei to do na auzo rina bula thil e ho ka ngen ngei ngei zela tuna chuan angai nei to in ka soilo pon min chol ho pui zia to local ru filta lung ti o yale bet si te nang u pui pui chuan a ron ti vata mei che pathum chuan kan thlo viau na in kan mi pa pathum te be bui hian min ner khum le nong nong to a eng ang pon du lo sa te ma se kan shwai don hi ani top kan laka chang sekhen khat po om son tir ka du lo ang che in kan tel lowin an om thei tak tak lawa gema Nicholas na ti chuan kamel deuh rama ka ngei hi ala top thei lo reng reng mania min ti za chang khan ka hmu apiang in ka ngei na hi a sau sang tel telin ka sia enge ka ti ram deuh maka kamel rum deuh bok nen ameng boy no ka a khu khar khar tu nai om dan kha miswal bo si ang ati chuan kamel shep miswal bos ka ni lo lai sia em ka lo ti le the na alu a thing nar nar nangte chu kan class boss kha inya min nui tlon pa hian ati a ke ei theile hlol lawa ei chi po vani su ei thei po ni se leram chan na kher kher hi chu ke ei lul lawang atui don lo chiang sa chukang u pui pui in ati le ta ka chuan fil tlama kanin zui thale tange nge a ati ra khan kan chha mi pa ten min han nyal ve ma se kan hnunga min lo zui le do do to tho an om to lawa ngoi deuh ti ti in linda in ati chuan kan let phei ta to pa sha lo karin an lo chho le man to alo ni mel sha zwal nak tu ka kan ina lo pheila pui pui na ti chuan kan nya lem lo pui pui nen hian kan in na ya best friend kan ni bok kan mi zia in mil em bok sarai le lindi te hi anin nai ve thunga an ni po best friend ve thawan ni mi pahau nen hi chuan chan pa ngai kan ni a pui pui nen hi chuan best friend forever dik tak ang chi kha kan ni bana chuan auzo rina kalo ngak rana minute thumvel ba ka om man lawang tia bike panga hi an lo tlana ka ma a anding chot buk nen student la ho ve lo ho chua min en shek shek mai an chan hawa min lo shwai an ching hi chu an ha thlak thei tak tak ani auzo rina hnunga chuan ka chuang le ran to a kan tlan chhuak ngal mai bok bo in chu chol lo ka ti ve tlata ka ril hi a cham thei thlot lawa in kan ho chuan a chhante po an lo peng lem lo wa in leng kan lo nei le man to kan ina hian lu chhuak kan tam phia na a om lo shan lo ka pa sp ani awang hian min she tu an tama min biak te hian tunge an ni ka lo ngai to dai zel ka menga min kau thei chat chat la in tunge an ni ka sha chen lo te hi ka in thla shung chen pindan lama chhawin ka in thlak zung zunga alum bok nen ka in bol nga lo lo in hnoya chukin kanu ka pui wata thingpui lo sam zo cha wang chuan trainen kanin leng ho chu ka pe a jema I chu ifel ngot mai an lo tile sap sap to a chandan tur ka sha lo fangin kanui se ringot zel puzawrem ifanu hi chu atong tlem ngot mai pui pui pa pamwa ka chuan ron ti a pa chan na po chungak lem lowin chaukalama trainen chuan ka phele ta dai doti zan in chu in khom ro iputia huna ni sia ati chuan ka hnia lem lo pute huna ni wangshim shim po in ka in khom don hi ani top in leng ho ho huna chu me kan chuang luma darnga le tlema chu chu kan ei ve ta chau ei zuwa chuan thleng chu kasila kasil thuak thuak thiam bok si lo reife kasil nuwa ka zo ve thei sham in chung lama chawin ka in siam ve ngal maya in cheina lam ka ngai ven ngai lo nen ka in siam rei lo khop mai kan chung kwa chuan biak in lama ka rin kanin phur chua ka biak in kan thlen chuan dar po alo la rilem lo I lo in khom don te chuan soi vela ki ma chuan kan hnunga lo ben thek thek pa hian ati a
soi ngai lo pon min mu to tho hi ka ti chuan anui haka apa hun ani wang che in ilawin khom ati chuan kamel khai khai ya midang hun poni se in khom ka tum sa ka ti hlak thin chenu ka chala pen zeu pa hian ati a ka chewle hlar to ki ma hi pute hun na fa panai chunania andwa tin an hau ngai lo angtlukania ma se ki ma hi chu fa padwa swal theilo an tiang chi kha ani ber dararik chuan kan lut sap sapa anung lama chuan ka thu ve rana la kan zai zuwa chuan hun chu an chan ngal maya sarmon hun aya nga hlel ka nei lawin ka she to pute hun lo ding chu ka en kyawa athu ma nei te chu ka nui ti satlata nui chi ani box si lo fiam thu du dewani awang hian ka mumi tak thei to thlot lawani ber rin a in thu chu a soi thiama a soi ri lo bok nen kan bang ma khop mai pon kan chhuat chuan an chi bai sap sapa ke po chuan ka wa chi bai ve vat I soi thiami ka ti chuan anui hok khoka chu dai kha sin ka soi thiam lo ngai lo a ti chuan ka ner khum vak ringot in kan ho nuwa apa te chu thingpui chu ka lum le a auzori na ko lo lu chu ka lawat thingpui kha ka du ve a ti chuan phone chu ka mel room shep ringot that chepa lo chuk ve mai ta che ka ti chuan ka peilo min lo pe chawng la chhangnen ti pa in alakal dai zui zorin puya ka nge em zia hi chu o thei chu ni se ka bin le top to ang pumru a kanin thlau ve box sia ani ai lian chu ni ila ka in swal pui to nge yang thingpui le chang chu ka han pe chawle ta nge a min lo nui chuan I cheker kur lutuk ti hlakin ka chhuaka arum kong khar chu na thei ang berin ka khar saka ka room lama ka tlan phei ta dai naktu ka hak tur ke en vek nuwa kamu ve ta chawa mut ka ol sambok nen ka phone khoi mi alawin tui deuh chuan kamu a zinga ka alarm ri chuan min lo ti har nol mai darat le tlem alo ri to a thau chuakin ka intify nga la dar kwa in khom chan ani awangin in hnoya chuan ka chhuk wat I alarm mai ni law keipo karon kalsin nen thau thei reng law auzaurin na ti chuan kamel shepa dokan chu ka kil ve vat bok eizoa kanu chuan thleng silmin ola keipo churang dewin ka ruma chawin ka insiama ka sam hi ka thangai lo angtlukania a sei veuna in ka thla thiam lawa mudo na lo hi chuan ka pe ngai lo sang dewa hian ka tron reng zel boka tunchum chu ka thla ve a ka zang so ten ka in she mai ka in sam zo nuwa in hnuaya ka chuka I u nen vakal masa ula inu nen kan local mayanga apana ti chuan ka hnia lem lawa auzaurin nen chuan baikin biakin lam kan pana motor nen chuan thlengma viau ma ila keya kaldon chuan a rei ve deuh bok nen motor kan keng zel mai kan thleng chu dar lo ri to a keipo chu ka lut ve vat muani lo thu chuan min lo mel renga rang deuin abula chuan ka va thu ve thak ka chong chai zowa ilo in khom don lowi mokatia ati sep thoka hai ka ti ve sapa anui chu azat mel na sa sarmon rei lo bok nen kan bang ma khop maya upa committee anom wangin Sunday school kan kal don lawa anu in apa nga don awangin kan unaw bok chuan kanin phur hole tange nge in kan thlen nu rei lawa anu chu alo hole sia anom rei mel sia kalo ho ve tamai ati chuan engma chu kan soi lem lawa karuma chawin kawamu vel tamai maya pui ko lo lu chu kalawat ari rak raka lo phei to ro aron tiwat nyal boy lem lawin ka phei tur thu ka shila ka da zui mai bok kor hak nom deule ki kor thol lampang ka ha a moza ka bun le topa kalu ka suk lawa wangin kasam nyam te ya ka chon chu sang dewa ka thla ka kasam hi pathian zara a tha in a sei phiana kanu ka chhun na ka ti lo theilawa in noi ka chuk chuan nu pui te na ka pheilok don ka vati thora alo nya lem lo bok nen ka chhuak zui mai bok pui te ge ta chuan ka ding deuh wangwanga a u te kha ka muang ti ka hlau le nu zoi muang in ge chu ka honga an kong khar ma a ka ding ran to kong ka ka kek dat chuan pui ngei chuan alo honga min mu ralin khongai pen I rei tuk alo ti le hlak to a thin hi chu a chhevenia in chung kan lu chuan rin lo deuin an lo om tam le ngang maya ka zak le no chu ka lai chut mai
Jema I chu iwa felve nu Chhangte chuan a ron ti ve sewa hetia min biak hi chuan chandan tur ka shelawa ka nui le top zel khoilam nula mel thange kan ina lo leng ve te miala mi pa pakhat hian lo ti a palian thabok sia ka rap don mai ila she ve nangi abula mei cha chuan lo ti wat mi pa chuan lu lo thing zeu kan SP thar fanu jema I ani hi a felania mei cha chuan a ron ti le zat min she box ya ka she ve box si lawa a mel thareuna in amit bul lama serlang sar lutuk lawa neya ma se kei chuan ka hmuna hle shwai local ro pui in ati chuan chaukalama kanin zuya pui hi chuan kasap ming hia min ko zen lawa shwai min ti lo le shwai sel ati deuh top mai tu tengi ka ti deuh ha a au joswa le anu pui an ni kha nula mel tha te tu chi kha chu au joswa ani kha abulami kha anu pui au ma zwali aron ti ve wata ka zo zui du ta bik lem lawa chauka chuan chudunin ami mi bol chu kan eya soiturla hi kan nga ve theisia nileng pon in komila he nu nen hi chuan kanin kham thei lawa kong kharna dewa in khar nge in hong po chu ka shelawa ari chu anna boxya ka phudot mai lelam ken chuan kami mu du lo ber chu helmet ne na lo luta min lo mu rwalin akyai suka alukir buk chap chu atwai zeu bok lai deuh hian ka hoi suna ka hnunga chuan ke pen thomin aron zui ve bok si nen local lo turin ka chong chai mol mola ma se chiang lu tukin a chhang lawa kabula chuan alo ding reng to coffee min lo siam a onal dewa ati sup chuan pui chu a in hera gesa chuan tuya chuang ngal wat in lo wa bang ma pui chuan aron ti ve le zat bok tunge chanu hi ati chuan kalau in hum ru waka thok te hi adik lo vek donin ka sia SP fanu ti te in pui chuan changa kabulami chu arom mut tu fa nge ani ka zot lo che a minga lom ati de umuka ngatan ilo star rew wange ati chuan kabulami chu a khisuk ringot jema lengchar char ro nu Chhangte ron phein aron ti chuan kanui se ya ka ti sepa nu Chhangte pheinuwa jema I kabulami chuan aron ti le no ka sapap main ka sia ininom han chaute eng thuruk ma kan soi theilaw pui chuan ati le hlaka a coffee siam chu aron da chuak bok kabulami chuan la in engma soilo chuan in chunglama chuan a chhaunal nal tunge ka ti sep chuan auma mani kha a chian te le veng chung ho chuan ponga ti ngotin an ko chen nui ru chung hian pui chuan ti a mishing in ko dan ro rawa po ponga hanin ti tol mai chu anui zat thak letling zok dar thum le tlema kongchan ve thleng min thla a zana min lo biak tur thu soi chuan theihmil lo turin ka ti ve zat bok in ka lu chuan a pa po alo ho to a anu chuan chobe lo chuang lok turin ba chu ma chang chuan min ron tilang langa mi pa pani la hian engma an ti thiam der si lawa ka ho hun anu na lo mak le to pani don hi chobel ka chuan zuwa chutlenga chuan ka thu a phone chu ka khoi zui bok zanin kho mi tumem a panati chuan kalu ka thinga ka in khom peilo ka ti zeu min nya lem lawa alom phian zok so ka izo nuwa anu tepo anin siama ka in khom don lo bok nen ka man modu lem lawa zoi muangin thleng chu ka silve top in siam to ta che auzo rina en pa hian ka ti sepa ka in khom don lo ati chuan ka moi ka pet zeu va in khom ro ka ti le chal chuan a chal ti chuar zewin tlangwa lo leng turan omem ni aron ti rewani chu do lo dewa war fashion alu thing nok nokin a teulawa ka ti hlara anui zui kar thleng ka sil zuwa sitting room a chuan du da dewin kamuvel mai maya thilwa leila auzo rina chuan ati a ka in hair mark ka peileu ka ti zui bok vat vi bom khatmin valeite spicy in leidonia ati chuan alama ka in hera sting nen ka ti chuan alo bu zeu phur dewin ka thawa ka room lama chuan korlum haturin ka luta ka korlum mu masak ber chu ka va in thol ringot khoi ka ti chuan zanga hi min ron pe a keipo chu ka chuak zui ngal
dor hi pui te in bul lia oma ka phei pa chuan thoveng deuh hian ka kala pon chu avut ve reuh phiana ma se khwa athiang nuam zawk dora ka lu rwal chuan vi in neim ka vati thora dor chunga tlangwal ro lo chu ho chuan min lo en deuh chap neye tu tan nge a dor ngak nu chuan lo ti vara a u ti te in ka chang vi min pek nu chuan I spicy noodles in nei telem ka ti le neye anung lama khan ati chuan ka in hera ka in vat flavor chikim deuh chuan alo nei ve a wa nei thak hian cheese flavor kalak nuwa abula drinks dana ni om tak chu ka en le a sting sen chi ngat chu pahni kala a poisa pe in ka thil lei chu ka en tir zeu bok polythene min pek chu la in ka thil lei ho chu ka khunga abang min lo kir chu ka ipte ya ka ak chamya bok kalome ti sep pa in ka chwa ka thoveng deuh chuan ka kal le ril ru ha na em po ka nei bok si lo nen ka ha dam bik rau te hian ka in shia kan in kalkong ti ila a chen ve vel tura chuan tlangwal rual hi an lo om khoma kal tlang chu she tak te hian ka she kallama po an lo om mang si lawa holama khir an lo om chu fu lo tak tak ani anom na ka kalpel don chuan min lo chhai deuh ti a chelo reu ve pakhat chuan a ron ti a indu ve le tuk te chu an lo ti thul ma se ka shelo der tlata an om ve lo ang mai ngai chu har sa takani ehe an local pakhatin ati hloi chuan le lama changin ring leng long hian zong hawa che son su an ron ti long longa tlangwal rual om ho chu an tlan dar vut ke chu kal ngai na shelowin asira chuan kadinga pakhatin ka kutaron kai chuan kameng phok deuh sha min kalpui tum chuan hey ka ti deuh chata min lo enroll chuan street light in a mel chu a chhun phachia che a pui u pawng a lekha dami du chuan ti sepa in min kaya ka chang ve deuh chu ka ding le chot le lama ron tlan thum annom wang chuan ka hoi pheya an mani tu te ni om tak hi tlem an ron lang theya ka hoi phei le chu nget zokin min lo chela a ka ti man chau tia le lam ho chu an lo lan be zela ka ril ru te hi a ha to tak zet engma soiman to heklaw min kai phar dor dora min tlan pui bok nen ka thok te chu a boi chela ka thil lei zong zong nen a chan te hola kha khong e an tlan man ni mu tu reng reng anom to law ka kong shat lawa ngot min tlan pui nen ka hlau thar sata eng ang boina ange ka in nu lu tak ni thil lei tu ra kal si kha boina ka tel ve chu ani ta sia ka hlau lu tuk te hi ka cha te chuak vek to pawng la hian min din pui tum si lo min tlan chak pui sau te hian ka sia min din pui rwal chuan ka kutin ka khup ka doma ka tho chuak chok to thoha ka nei wang hian tlan vak te ka theilawa tuna po ka tho ka boi chan der to ka om dan chu a she thiam nge pawng chu aron kun nyama hey icha em aron ti chuan chan po ka chhang theilo ka thok chu aron sak chana thok po ka har sa chan to tak zet ka tho theilo chuan ka ti chuak chok ka soi hi a shange shelo po ka shelo lo chun yamin akut pani chuan ka byang ton na aron khwa pa min en ro boruak I thei tokin hipla zoi muangin tho chuak le ro ati chuan har sa ti zetin ti lui ka tuma a har sa zia chu har sa ti thumal po hian soi fia zolawa voi nga ve lai ati anga ka ti hnu chuan ka thok chu apa ngai ve chana tuna phei chuan ka tho sek to khoya nge in ina om ati chuan ka hoi kwal sheka ka shelo ka ti remote enga in om nei shelo mo aron ti deuh thota kanom na changa kan in kalpo dan ka shelo lom ka ti le chuan a hui deuh pap she chuak zokin in ina changin a hlawak lawa kanom na ka ti le SP fanu tiroini kha ati chuan ka buzeu ka Chhangte ti pa a kalmaya tum chu hey ka ti le nu a min shelo dera kalatum chu ponga ka ti deuh waka ading chiang sin zoi muanga ron in herin min mel chukruna keila chuan dak va in kalo ena engtin momin kau ati muk chuan ponga I ti in ka mui ka pet zeu Jason ati sep chuan mo kalo ti deuh ha ponga nilawin Jason ati le mukta ka chuan
o Jason I kaninom na isyami ka ti chuan ha thak min ti mel setin min en vung vung khoi changin nge an lo chhuati po shot lawin ponga Chhangte kha an ron lang le hlol e keini kan tlan chiat lain an ni chu an lo in be sweet pakhat chuan a ron ti ponga la hian min la en ngur sia ka hlau chep ponga bialnu pongi lo ti tu chu rang le tuk hian ka mel shepa alanui heu zuya ka ngei lek lek ani abialnu po ka ni teu si lawa ponga bialnu pongi te chu min la ti zui hey ponga bialnu po ka ni law pongi po ka ni bok law ka insum theilo chuan ka ti chota thin chu chevi reu pakhat la chuan ala ron ti zuya a he mi te chan ho hi ka allergy vek in kalu cha chu auzorina arun hoi phei ngal vut khongei pen ivarei ve arun ti ngal zung zonga pui local ve a kanin be khomwang ka ti ringot a ha dam hoi mel ve deu vi le poisa kir ka pe khlap nuwa ka spicy le chu chwara ka da cha a ka ei chak na bo vek to sting chu pakhat la chhuakin pakhat chu fridge a ka da a ka room lama ka chhautur chu auzorina bula ka shil nuwa ka chho ngal wat khuma chupa in sting chu ka ina thil she chuak zokin pui phone number chu ka me chhuaka ka call ngal wat bok hello ka duat mail chanu min lo ngai to emni aron ti ngal zat zata ngai man che pon ka khot salo ente ka vati deu thora phone a changa en tlang chu a harang aron ti chuan kanui ve taringot zan inai union kan tlan ka ti deu thora enga ini shelawe mukatia engti ka changi nge inni aron ti nga zung sunga ama ain achong zoi deu to mola kala soi zo lau kha dora ka kala ka holama a Chhangte ne nan lo oma kalpel ka tumlain kong le lama chang an lo oma yu kha min ka ya min tan pui dai ka ti wata angoi kar to adang chu sha se poi ka tilawa ma se pongi min ti kha chu ka shil du bik teu lawa he pa hi chu o mel manga dan hi a ti hlaka ka chong le ma in zan ina po apa in chuak lo turina ti renga kha mi lulul kha a chuak loi le thawani kha le khazir te hi aril ruwa om lo nen hian an result wa hian a pass ve thei zel thausia ti ngai na om lo po nga hi chu a run ti le hlak hlak tinge po ngai ti a ka lo ti dai thung ka shelo tuna po nga kan ti hi inui zat phei chuan an thian ho panga ming chu shala I thi theyang a run ti le zat zat timo ka lo ti he ho mai o Jeffrey hi Shekim antia o Samuel hi Phakara antia o David hi lal overa antia o Nikki hi Twailau antia nui kar chunga ti chuan kanui chhuak khak ma se ami soite kha tu ma ka she chuang lawa hau Lindai le sarai po viri le Olive kan ti ve thawalom nui hakhak pa ka ti chuan a aya warzok chuan ron nuya Lindai hi avir wanga viri kan ti ni lawin a star pa in avir mel alo ti wanga viri ti kan ni a sarai hi chu kan chan hawa ro po a cherfal na la pa pai flima Olive kha kan tia dulo sate ma se kan aw lui zel thaw kele pui chu ko dan tur min shelawa anwam dang dai dai zok kan chan ho hi soifia lo ila pui hi Esther la nun pui ani a asap ming ain a ming pum la ya pui ti kha kan la a pui kan ti dai lidai hi lidia zo nun tluangi ani a chuan sarai hi sara ming lu pui ani thung nak tuk le kan chole leng kho mang u kan ina pui in ati chuan kalo hnia lem law kan rupa khan lo soila ka ti ve zat bok mi pa shwai lu chu a chi law pongan min chai le char don arun ti chuan mei che ho om da bi ka lo soi ro ka ti le zat alo hnia lem law reife kanin biak nuwa kan da ve ta chawa anu te po an lo honge a pan min aw long ri chuan a zui zat bok in noi chuk pa in min ngai ma si ka ti zewa a pa po chu anui hwa duati naktuk skulikal theilo mel anu na ti chuan tinge kalau ti wat I uma shwai zwalantia I ompui lo chuan alamalam che antia atile zata auma shwai hi ka khongai tak takani kan ka zen mei chi hawa po kanin nel fal na lai hetiang nat na anei hi ka ring lo rum zel
min thla phei ula ka ti chuan o thingpui valum la kan chung kal don ya an ti chuan chaukalama ka pheya thingpui chu ka chuang hal zat bok mama ikal ve don nge anui na ti chuan ka kalvi ang auzori na bok chuan alo ti le a ka thingpui chuan a sawa wangin ka siam ngal vat bok ka va pek phei zowa ka han in siam tur thu soin ka room lama ka chhaule ngala korlum chu ha in ke kor che chhol lutuk lo ka ha a ka samsang dewa ka chon chu ka thla dai bok in hnuai ka chuk chuan an lo in zo to a no chu sengin ka va sil le thuak thuak ka in pe vek nuwa max waro damdo in chu shi chalo kai te olania anu bokin ati wangin ka max war khai zok chu kala a kan chung chuan kanin zui chuak ngal inu nen karin kan lo kalanga I ubula chuang ro a panati chuan ka hnial lem law zan mani se kara hi chuan ka chuang pe law ka rui ol ve bok sia auzori na nen a ma a kan tlana kan hnunga anu le a pa ten karin min lo zui ve bok